West Serzawl ah kan kal dawn a, Lengpui atangin kan kal a, Lengpui atanga kawng kha nia chuan West Serzawl thlen hmain hei lei a lo awm a, Lunghmul lui maw? A, Lunghmul lui lei a lo awm a. Lunghmul lui lei hu hu lunghmul lui. A lei pawh hi tha khat khep khawp mai. A lei a that ang hu in a kawng hi tha lutuk lo a metal hlui chhia metal hlui khawk tawh nia. West Serzawl VCP inah kan lut dawn a, hei kawta hi sakei leh sakei bak nei lim nalh khawp mai a. An VCP hi Pu RK a ania, ani hi Tihian kan leng lut lawk ang a. Hei vawiin chu West Serzawl kan fang leh dawn a, khi kan VC West Serzawl VC Pu RK a an khaw chanchin vel hi kan zawt a tian anin min lo hrilh a, tin an khua pawh hi phal takin hei min fan tir dawn a, kan lawm khawp mai a, an kawtah kan ding a. Tin video te min lo thlir sak ang a, khua hi kan han fang leng a, uluk deuhin lo thlir leh dawn nia. Lai hi Serzawl khaw tawn tirh lam. West Serzawl khaw tawn tirh lam a ni a, chuan helai hi peng chho a awm a, lai hi ka han thlir chho chhin lawk ang e. Lai pawh hi kawng phei lai hian a phei a. Khi lam hian dak chhuak chhin lawk ang e. Khi khi a tawp chu a ni deuh mai a, chho tlang tawh lo mai la tihian a lang thei tho a, helam hi thlir thla leh zuai ila a khaw hmun hi rem khawp mai a tihian tihian khi lampang khi a lo luh khi lampang khi lo luh tawn tirhna lampang kha a nia chuan helam hi. West Serzawl khua West Serzawl khua hi sangkhat zakua 35 a din kha a ni a amaherawhchu rambuaiah khan ahh Lengpuiah te Sairangah te an sawi khawm vek a tichuan rambuai a reh hnuah sangkhat zakua 70 bawr velah an lut phei leh a tichuan lai Serzawl ah hian chuta tang chuan an la awm ta ngar ngar a hei khaw nuam tak khaw hmun rem tak a nih hi e hei Serzawl naupang pawn hmel tha khawp mai a. Helai hi VC House a ni a, an la sak mek a ni hei an la sa zo chiang kuang lo a that a tha dawn dep dep khawp mai hei VC House tur a nih hi tihian Serzawl khua hi a khaw hming phuah chhan tak chu Serzawl khua a khaw mi te hian Serhuan nei ah Serhuan nei an intih hmuh ti mai la Serhuan an nei nasa em em mai a. A hmun a khaw hmun hi lo rem bawk si nen Serhuan uarna khua a nih avang khan Serzawl tih hming an phuah ni awm tak a ni an VCP min hrilh dan hmangin chu chu Serzawl khua West Serzawl khitah khaw chhak lamah hian Serzawl dang a awm a chuan helam hi hei chu West Serzawl a ni helam hi va thlir kual chhin lawk. Kha video in lang ve du mi. Kha lo lang ru lo lang ru. Hey, le mama bye bye rồi le. Ừ, này thật sự mình mình lâu xịn tới le. Jacob lan sang. Jacob lan sang à mà. Thật le mày. Serzol khua kho nuam deuh mai ni hei. A fang zel ange. Kal ngai lo te. La kal ngai lo te hmuh ve atan. La kal lo ten ser west Serzawl khuai hi lo hmu ve ula ti hian a khua chu a nuam dap dap khawp mai. Hei kawng sir lehlam lehlam khu lam thlengin a lehlam lehlam thlengin a hmun a rem dup mai nuam khawp mai. Thipai zawt ang aw thipa hei hi Presbyterian biakin tur zawk nge UPC ah Presbyterian biakin tur an sak thar mek a ni. Serzawl khuah hian kohhran pahnih aw pathum ang a nih chu pangngai tak chuan pahnih a awm a Presbyterian leh UPC Mizoram chuan Seven day kha inhnih vel an awm ve bawk a. A intar mai lo a din kum hi tawh a biakin a sa mek a tha khawp mai. Saw lamah sawn kal leh ila aw khua hi in za 20 bawr vel an ni ta a pawisa zawh khua hi in za 20 vel an ni a chuan a khaw mipui hi population hi zanga bawr vel an ni ta chuan zanga bawr vel an nih chuan U_P_C Mizoram hi Presbyterian hi min rawn zah min rawn zat tep e a ti a. Rawn zat tep a tih chuan kan chhut danin he lam hi khu lam khu kan fang hmasa ila tawh a e cherawn lo zir dawn a an kan lai ka van la chak e han kan lawk teh u chuan he lam hi kal lei la kan hnunga kan hnunga tleirawl te hian hmeltha veng a nih kha an lo ti chuan kan sawi zawm leng a Presbyterian hi U_P_C in an zat tep a tia chutiang chuan population zanga vel a nih chuan Presbyterian chu. Zathum sawmnga vel bawr a ni anga UPC chu zahnih sawmnga vel bawr ni tura kan ngai ngawt a. A khua hi khaw hmun a rem em em mai a. Khawlai a fai bawk si khaw entawn tlak tak an nih dawn hi. Tin Aizawl atang hian a hla lo khawp mai a. Aw sawifiah thiam dan zawngah chuan a KM zat chu Lengpui atangin kan kal a, kilometer 17 vel a la ni Lengpui atangin hei khua hi nuam khawp mai. Kan kal thla zel a khu lam khu thlan mual a lo awm a, an thlan mual hmun pawh hi hnai a remchang rem a nih khu ta rawh. Hei hi United Pentecostal Church Mizoram Mizoram UPC biakin a ni a. Field hmel a inkhel sap sap mai a. Eh field pawn awm hi. Thiantu saw lai school saw middle school ami primary maw ah kan va la chiang lawk ang an field bul maiah hian primary school government primary school west Serzawl te a lo awm a. Chuan hei hi Anganwadi center 2 a ni. An field bulah hei saw field a nia an inkhel nak nak mai. School leh field a inhnaih a school naupang tan pawh nuam viau dawn a nih hi. Government primary school hi sangkhat zakua 72 ah an din a ni a. Khua an luh phei, rambuai hnua an luah phei ah an din chho nghal mai a nih hmel e. Sawmsangkhat zakua sawmsarih bawr vel a ni ang a ti a, kan VCP khan a ni a kum chiah kha a lo chiang ta bik lo va, kan inzawt chawp chilh ve bawk nen a lo en lawk hman bik chiah bawk si lo a, chuvang chuan sangkhat zakua sawmsarih bawr vel a ni ang a rambuai zawh hnunga kan luh phei leh kha a ti a, chu chu han ring ta rih a ni. China kan liam thlakna lamah khan kan chhuak chho leng a, chuan saw lam saw kan fang leh dawn a ni. An lo la kan lo cheraw hi kan te u kan la chak a nia. He lam hi kan kal tawhna lam hi hmel tha veng kha in rawn tia a tu tu kha nge ve a awm chu a a khu te mi khu a khu khu maw a hme a hmel tha ni khu. In fel e helam helam hi kal lei la hman vek vawk in zin cham turin han zin ila maw khawhmun a nuam tlat. Tihian Serzawl ah hian a khaw mite eizawnna tlangpui chu ahh huan huan lo ram neih te a ni a tin ahh sum deh chhuahna eng eng emaw a remchang chang pan hnah pan hnah hi an ngah hlawm bawk khuaah hian huan siam pan hnah te tiang chi hrang hrang sawi tak ang khan. A tirah phei chuan an awm tirah phei chuan ser ser huan an uar avanga ser ser zawl tih kha ania chuvangin tlai hi ka pu khilai khilai school khi eng school nge middle school maw a government middle school han ti lang ve leh reng reng e an hmun pawimawh sawrkar hmun pawimawh te biakin te phuah hian tih lat zel hi a hlu school hmun pawn nei nuam e dup dup a. Train lawn chhuak chho ila. Khawi lamah maw saw lamah maw ah khu alo zak a helai heti zawnga camera ka ken veleh khan alo alo bir chui a hei hi government middle school a ni. Government West Serzawl Middle School a din kum a inziak lo tlat. Hei an sa tha leh deuh mek a ni hei an sa tha mek a nih dawn hi. Zun in vel pawh tha khawp mai khep khep a. Lengte ngalchawm tih vel khatiang ho ang mai kha a ni khaw hmun hi hei pawh hi a rem West Serzawl pawh hi a rem khawp mai tin Aizawl atanga hla lo a West Serzawl hi Mamit district a nia amaherawh chu Aizawl atanga hnai daih zawk a tiang vel chu nia tlawng khuan. District ramri hi a then then tlat mai a, Aizawl district han ni zawk sela a kawng te pawh hi hei ai hian an ngaih sak deuh mahna te ka lo ti vel mai mai a, a khaw hmun a nuam si a, Aizawl district han ni se Mami district atan chuan ah anmahni a khaw mi ten. Ih Mamit district kan nih hi tha zawk te pawh an lo ti mai thei a ka hre lo a mahse ka lo ngaihtuah ve mai mai nih chu Mamit district nen chuan Mamit khua nen a inpen hle em a a inkar a kik em a ka ti mai mai lai tlang khi kan dak chhuak dawn em e hei. Helam pawh a lo rem khawp mai tlang bawk te te eng tin tin emaw hmun rem deuh deuh a lo awm a. Hei hi Aganwadi Center 1. Anganwadi hi center thi thleng an nei a one leh two kan hmu tawh a three nakin ah lo ti lang leh ang okay a la kal ve lo te pawh kha Serzawl hi han tlawh ve teh u a khaw hmun hma nuam lutuk thei hawina lam apiang hi rem dup mai a ni tihian mual hran hran. Ih kawngpui kawngpui dunga lane khat a main road a intlar et et tih lampang kha a awm ve lo a tihianin mual hran hranah kawng dung khawchhung kawng a kal a tihian a mual hran hranin an awm mai a ni nuam khawp mai. He lampang veng pawh hi saw lai field school vel awmna lampang veng khami ang mai kha a lo awm leh tawh a. A rem dup mai a. Khawlai naupang infiam vel hi an hmuhnawm thei riau mai maw. Hepa an lo in marble. Ti fuh dawn em aw. A fuh hlauh. Veng tawp lampang lut thla zel ila hei hi high school a ni chuan hei health clinic sub center a la tling chiah lo a health clinic new ser west Serzawl health clinic a ni sub center hi a la ni chiah lo va tichuan a bul chiah hi high school west Serzawl high school Mamit district. Sanghnih 13 a din kha a ni. School naupang awm zat velah kha kan lo zawt hmaih hlauh mai a. Eng aw. Serzawl hi khaw taima tak an ni ang. An in leh lo a tha hlawm em mai hei an tang in thar sak mek tam khawp mai. Serzawl khua hian tui gravity in an la a chu chu an hniang hnar khawp mai tui lamah pawh ih khaw nuam thingtlang khaw nuam a kalkawng hi ti hianin khaw dangin a tlawh pawh lem lo a khaw mawng ping tawng mawi lo ni lo se khaw mawng ping kan tih ang chi kha ania tian ih kawngpuiin a va tlawh tawp a a tawp leh tawp a a tih ang chi kha a ni a amaherawh chu Helai khaw nuam deuh mai hmun nuam deuh mai a lo awm a ka va fang thei a ka in chhir lo khawp mai ka va fang thei a ka lawm khawp mai. Helai peng thuam a peng thuam pui lai ber helam hi kan kal tawh a helam hi kan kal tawh a helam hi kan luhna kha ania. Chuan hei chair an lo zir bamboo dance hei te hian a thiam aw ti zel rawh ti zel rawh mami. Come on. Kal chep ani khu khu mami ken khu. Mami. Kal chep kal chu thiam ve tho ma kal chep kal chu thiam ve reng te ka tia. Aw hei hi kan phei lam kha ka lo hmuh hmaih daih mai a khi ketli lian pui mai an siam a hi tui dahna tui lo chhuahna te te pawh a awm ve thlap khi a thim daih chuan public bathroom bawk a hei a chhungah cement in ketli lian pui an lo siam. Helam chhohna hi chu. Ih khilai vcp in china kan luhna awm te in bul chhohna kha a ni mai a nichina ka kawh chhohna kha a nia helam hi chuan chho chhuak chho tlang lawk ila khilai mi khi Anganwadi center 3 a nia hmunah han la chiang leh lawk ang. Hei hi Anganwadi Center 3 a ni. Chuan Anganwadi Center 3 bul lawkah hian lai biakin a lo awm a. Aw Saw lam kan kan kal tawh hlawm a. A hei seven day biakin nia khi lam hi khawtawn tirh kan luh tawhna kan luh tirhna awle tihian uai serzawl kan fanna chu kan duh tawk anga kan fang chu kan fang chhuak thawk khatin ka hria a khaw nuam tak mai ni khaw hmun a rem bawk sia tin a khua mite an taima tih hriat an in leh lo reng mai a tha hlawm mai a. Khaw entawn tlak tak an ni. Ih la kal ngai lo te pawh kha han kal ve ngei tum teh u. Lengpui atangin kilometer 17 vel nia a hla lo a. Chuan ka video min thlir sak tu te ih min ngaihhlut sak a ka channel te min lo subscribe sak tu te ka video min thlir sak thin tu te in zavai chungah ka lawm a. Ka video te hi min lo thlir sak zel ang a tichuan khaw dang dang pawh rawn tih lan zel ka lo tum dawn a ni rawn pho chhuah sak zel chu ka lo tum dawn a ni tin Serzawl mipui te lo dam tha zel ula tih kha duhsakna kan hlan bawk chu a video te min thlir sak tute zawng zawng chungah ka lawm e.